Ole, Thawnthu Thawnthu kan ngai thla khau le tur chu Kawnghren Pawl Part 1 chunzom na kha ani a. Part 1 langai thalo tan description a khwan a link kan da e. Tuna chuan Thawnthu Kawnghren Pawl Part 2 ilongai thla ang ule. Kawnghren Pawl in lio a thlan hnuwa le anu teite nupa ni na diktak a hria chhuah hnuwa lio a chuan an in chhuah sanin ramhnuaia chen a thlang ta zawk kha ani a. Ramhnuai pilril taka chuan alakal ngai hau lo ma se makteuh main chu ramhnuai dangdai tak chuan a hi plat thina an khomi puite ti atangin tharau le ramhnuai an tamzia le a hlau omzia sheve bok ma se lio a chuan a oi ngai lovani angai dana chuan chu ramhnuai moi le dangdai tak chu a hlau om a ring ve tlat lova ramhnuai le tharau te hi an om a ring lem lovani nikhat chu ramhnuaia awa kwal lai chuan amazona hnimbuk chu aron cheloi loya lio a chuan rang takin a Kawnghren chu ala chhuaka leya chuan an khong dat tata chu ve le a Kawnghren chu chempui moi le hriam taka aron changa ti chuan in ring taka dingin hnimbuk phen atanga lo chhuak chu hlau mia lava lo hmachon atumta a chuta le ama a chuan chingne lian le kau ham hmel zethi aron zuang chhuak ta thur mai lio a chuan chu tiang reng renga chingne lian chu ala hmungai lovani ma se makteuh main chinghnia chuan lio a chu aron bei mai bik lo ama a in ring taka ding tlangval chu aza ani ti hriat takin alu akun ta zoka chinghnia in atina don lo ti a hriat chuan lio a pon a chem chu da tha in chinghnia chanlet nan chuan alu chu an buve zawa an khwa le an inbak thil engma hriat nei lo ma se lio a chuan thil siam zongjong te hi za taka in kol an phu ani ti a hria a ti chuan chinghnia chu bia in chibai lio a kani a nang hian min hria ni a hriat na ka nei tlat ani an ti a chinghnia chuan lio a chu ron pan hna in a bianga an liaka lio a chu nui varvarin chinghne hne na chuan thiani mamo ani mo imit thisen anga sen room hi avan moi em ve chu wang chuan tuna tangin red ti in ka kau to ang che ati a ti chuan lio a chu a thian thar chinghnia red anen chuan an kal chhun zom le a a kho har nem tu tur kalpui anei ta chu alom hle a ma se chu morana thlar kar le lama chuan engin nge lo hmak don ti a hrireng reng lo heti lai hian lio a chenna morana thlar kara an Lalfanu ela I chu apa in ama hmuturin a chhia hlo hmangin aron hriat tira apa lal berbula chuan rang taka kalvatin a hnena chuan kapa min hmudu emni ati a apa chuan alu lo pungat ngatin Lalfanu ela I hnena chuan ela ka fanu chau ni lovin ka sipai how tu ber ini boka kan lalram mi puite hian an ngai sang che in ikuta he lalram ma khwa hi thui tak a in ngatani anti a elai chuan ka hria lom ka pa ma se nga tinge heng thu te hi min hril non le na chan thil dik lo a omta emni ti in apa chu an zota apa chuan kan ram then om serol so tunlai chu an thom an riawa keini a in sipai an nga in an nun rong em boka kanal ram mi puite ka ngai to ema wangin indau lo sham ka du'a ma se tu na chuan kan pumpel thei to lawang indau na kan ma chon nge ya tulani ati a Lalfanu ela I chu a thutna atanga thokangin apa hne na chuan ifanu kani na angle ilal rama sipai zongjong te how tu kani na angin kanlal ram mai ba ka kan ram then oma om zongjong te hne na muanna ka thlen nge yang serola kalin anlal chu kawani nge yang fin phakar chwain doi lamthil po mang po ni se atana khwa nuruat achan Pual chu apumpel thei hau lawang ati a lalte pa fa in an soimek serol lalram hi morana thlar kara chang chuan ala hla hle a anlal chu oklia ani ama anun ron ang bokin asipai te po an swalin midang te chunga khongai na an lantir ngai lawa serol lalram chu abawra ka chia in pangpar pakhat te po mutur a om lawa thingte ponra an chhuangai lawani
Sero lal ogli a chuan doi chakna mangin aram a zau duai tuaya akalna apia nga chiat na nasa taka thlenin athu hnuaya umram te chu mang angin anrum tlok tlok maya alal inchunga adoidar thalanga chuan aram run le mai tur morana chu mun takin a ena Lalfanu ela ile apa imbiak na zongjong tepo adoidar thalang kal tlangin alo hmuin a sheveveka ela I mi chakle thil ti thei morana Lalfanu nula mel thatak ani himole anung chunga man angai ani hi adikiti emdu tak ti in amal chunga zo te dum lian tak chu an zota chuta soi chunzom le in lal okli a chuan ani anga nula mel tha hi chu ti hlum chi ani lo kumkhwa a kabula turin kadu ani ti in an nui war wara azo te dum chu chu hliau hliavin kadoi mangin ataksa kati khong vekanga avan thadon tak em antile a chuta ringzeta achha lo kavin lui tui shaina tur doi bol hau atam to kemti anzot le a achha lo muvan lai lian zet chuan akut zung pui ron chongwa wa in bol hau atam tok thu aron soya lal oklia chuan aram then oma lalram pali te tuilak na hnar chu a hrechiang em ema lui pakhatin achom vekani ti sha in aril ru chuan kati tur chu an tuitlana doi tui hi leilutin an vaya che theilawa ti khong ani mai an ti a adoidar thalang chu khoin Lalfanu ela idu phot chuan min ron panro kalau nga kreng to che ania an ti le a hetia lal okli an aram chenom te run tuma rwa manna asyam lai hian tlangval fel le zaidam lio ave thung chu a thian thar re tanen khan ram hnoya an lakal chau chawa ram hnoya chuan doilam thil chi sang sang mu bel selin ram sa mak tanglam tak tak te le pangpar moi tak tak te a mu a an soidana khachuan he ram hnoi hi machine te laka anun rongin achunga sapel tura kalte po alo ti hlum fau to thina machine te nun na tam tak alo la to ani ma se makteu main achunga cheng ram sa mak tak tak te chuan lio chu an lo lomin achunga an thale a lio pon ram hnoya chu nuam ati in angai na chanta em ema a magic Kawnghren chu shuya ti changin thingkung le an le sang tak tak te chu alon zung zunga theira tui tak tak te chu ein mundang zong zong a in ram hnoya chuan a him jok ni in a in sha a an in ni mai hian a sha a thingkung te pangpar te le ramsa chitin reng te chuan lio chu an ngai na in an thei ang tokin an ngai sakin an veng hima an zui dul du thina ni ram hnoi che vela swal na pun lun zel po chu shalavin lio chu a khovel te takte a chuan a hlim ve em ema doi thil thar mu chuak zel turin a khovel te takte chu a bel chiang chunzom zel ani heti lai hian lal swal okli ave thung chu doi siamin a buai ve hle a reilo te a pe fel thwaya a chha lo mu pui lian tak ne na chuan mankas ka in pe ta e ati a hun khoral to lavin doi tui chu bur chunga ada a korfwala chuan ak thata a amit nge ya doi thil ti theina a mu du awangin chhalo nula a in ti changa lalram pali ten anin trom lui omna lam chu apanta a arwa man na chu tuman an shat pui lo awangin lo chel dinga a thil tum thul tir tu turpo an om lavani ti chuan lalram pali te chom tu luya chuan a doi tui chu a leiluta doi le tui chu in polin thilpoi tak a thleng don ta atu kalo thlena rampali ami mi puiten lui tui an in chuan amak tariau mai morana lal rampo a thleng ve thwaya Lalfanu ela in a pindana thlamuang taka lekhabu a chhar lai chuan chhalo hian lo thon mel takin aron kawa Lalfanu ela ipa so tuna local ngal ro aron ti a apa pindana avakal chuan apa chu khuma an lo mutira che theilavin alo khong vek to a tui taka mu hil ni mai hian alangani apa in engma ati thei to lo awangin tuna chuan an lalram mi puitele an ram himna chu sipailal ber Lalfanu ela ikuta a in khat pum lum ta ani ela I chuan ring takin a chhalo hne na chuan
sipai te kha raldau tura lo in pe turin shilro vo in hian serol be turin kan chwa kang ati a morana lal chu a chaw tial tial ani ti sha in sipai te po an thin rim hle a an lal tan an thei top chho an tumani sipai te an ron kal khom nuwa lalfanu ela I chu an ma a dingin thu a soita a an hne na chuan sipai te u vo in hian in dauna poimo tak kan ma chon do na serol ram hian kan be do na ni ti an thelok to nge yang kan kalpel tur kan ma a ram hnoya son an laubi rulok to in karinga eng po thleng se ram hnoi chunga om nung cha makdang dai tak tak te so kan tina in kan ti hlum tur ani lo solai mun so mun thiang hlim ani a ma se serol sipai te chuan an che ve hau lawang ati a asoi ange chuan serol sipai te rawrum tak tak te chu ram hnoya chuan an laubi ru thap to a lalfanu ela I le asipai te chu an lo chang ran to ani ela I chuan ram hnoyan thlen chuan ring takin asipai te chu thu an pe a tuna be ro ule kan lal le ala ram tan thei top chwa ro ule an ti a ti chuan ram hnoi chunga chuan morana sipai te le serol sipai te chu nasa takin anin beita a ela I sakor chunga achuang lai chu anung lam atangin serol sipai hian sa tumin aron be thuta ma se anin be lai aruka lo en reng tu lio achuan a Kawnghren la chhuakin chema a chantir vata lalfanu sa tum tu chem chu sa bun sak mokin ama po chu atilum hala indona lama ming la cher ei lo ma se lio achuan thei top chhoin morana sipai te chu athan puya an mel ma serol sipai te chu tam tak ati hlum sakani elai chuan chu tlangval chem makle dang dai tak ne na indona a ron tel ve ringo chu uluk takin a ena tlangval chu huaisen ati tak setani chuti lai tak chuan an zinga lal okli ange chu aron in lar thuta a doi chuan ela I sipai te chu an kapa chu vele sipai te chu chuma changin an bawdwa ka okli a chuan ela I chu enin a hne na chuan lalfanu ela I chapawna le lulul na hian I sipai te hi ati hlum vek to na ni hi tuna hian ka hne na in pela in ram mi puite nun na ka zo ang ati a ma se lalfanu elai chuan chuti maya tlom atumbi khau lo lal okli a chu kokin ram hwai swal tak ini kha I chakna te hi doi I man swal wang ani a I lal na hnuaya kun ai chuan morana mi puite hian thi po an thlang jok ne yang lal ram pali te chunga I thil ti po ka shevek chu wangin tuna hian kapa le lal dang pathum te hi tidam ngal ro ati a an sira ngoi renga loading lio chuan athusha te chu mak ati hle mai aril ru chuan kan lal chu che theilavin a khong ve kamo avan mak em ve alo ti a lal okli a chuan ela I chu enin a hne na chuan lalfanu ipa chu ingai to fiawami ani chuan ipa nen omdun mai ta che u ti in a doi chuan ela I chu ti khong ve tumin an kapa lalfanu ela I chuan hlau ompo hian alang lo ti thei ane miaw lo awangin huaisen takin alo do top mai ani chuti lai tak chuan thil om dan lo mu ve vek tu lio a chu ron tlanin doin lalfanu a fu lo nan lalfanu ma a tak chuan adinga doi chuan lalfanu ni lavin lio a chu a fu ta zo kani lio taksa chu vu hlomin hualin che thei lavin a khong ta a lal okli a chuan mishing mo lutuk anti tuara ma se thil mak deuh a thleng ta tlat mai ram hnoi chunga thli chu a thot dan ron in thlak thutin chingnia te chu an u chwa chwa a sawa te po ring taka shamin chunglaya midang lo om ve zong zong te makti tur chuan lio taksa hwal tu vu hlom chu a khi phok phoka a Kawnghren Pawl chu ron eng phutin chu nge chuan vur chu ati dar veka lio a chala chuan lunglu pol hi ron eng phutin a chak mel hle a ama a ani na tlangwa ngoi choi le zaidam lio anen kha chuan anin ang to lo hle a lio a chu ama a in a chak zoka amit meng te chuan indona ma chon chu an chau hle ani ti atilanga lal okli an adoi te su ta ni ti a mu chuan lio chu doinon le tumin a magic chuan an kap le a ma se lio a chuan
achala lunglu pol chuan alo dang tatlat mai lal ok lia chuan a theilo ram hnoi veng him tu tia an soi chin kha inimu Thawnthu mai amokati a avan mak em ve anti a Leo a chuan leya ake chu na takin an pera chuta le lei atangin hruizam tam takron chhuakin thingte chu sang takin an thang thuta thu nei mel taka bauraka indikang mek lal ok lia chu an zema na taka potin leichara an pot thlathuai mai ni Leo a chuan lal swal ok lia chu panhnain anena chuan okli ithil ti theina te hi iphu hlol lo ichakna le thil ti theina te hi heram hnuaya nungcha makdang lam tak tak te hne na tanga iru kani a thil tha ti na hmang lovin mi chunga lal shot nan imanga chu wangin tuna hian anei tu dik tak te hne na kapelet le vek ton ani ati a akut aphar chhuaka oklia taksa a doi omte chu hip chhuak vekin ram hnuaya nungcha chi sang sang te hne na chuan a pekir le a lal ok leya chu mihring pa ngai chakna le thil ti theina nei lova achangta ani ramsa te chu an tomna atanga ron chhuak tuamin se tumin an ron pan hnaya ok leya chuan a hlau em a thei anga chakin atlan chia a ma se ramsa te chuan te hlum ngei tumin an dor tor mai ani Leo a chuan ok leya tlan liam tur chu enin anui varvara zirlai thatak azir chwa nge ka be se anti a chumi zo a lalfanu lam chu hoi le in lalfanu I tha em ti inan zota elai chu lo nui varvarin heram hnoi veng him tu hi ini turo lo ti a Leo a chuan ni e keipon ni chin lok khan ka sheve che ani ati a elai chuan heram hnoi le kan ram then omte zong hian ilo lan hun kan ngak veka lal za om ke nge po hian ilo kal hun tur ngak lel takin kalo thlir thena sin ati tamaya Leo a chuan the thiam lo je thian lal kan ilo reng anti a chuta hoi kwal roi in khonge ka thian pa re ta hi a om anti a Leo an ama zonga a hoi kwal roi lai hian re ta chuan dil tui alo in meka dil chuan a doi thil ti theina te anei let le to awangin re tan dil tui an in cha chuan chingnia atangin numel thataka aron in thlak tanglama Leo an chunu an hmu chuan tunge ini khonge re ta a om ti inan zota chunu chuan lal swal ok lia an chia awanga afapa mangai tak ne na then tak nuwan duai tak kani a ma se heram hnoi veng him tu tlangval fel taknu hi kani awangin khovela nuwan nei ber kani boke ka fapa min ngai dam ro ka omlo awanga I she om tuar tur zong te kha ka she thiam vekasin ma se ok lia an chia awangin chingnia a ka changa mihring te chenna a karon kir thei to lawani ka be se ain ipuitlingin ifel dai mai ka chuang lu tuk che ti in afapa Leo chu an kwa vongvonga nu le afapa duat lai an han mule chu ram hnoya thil nung zong te chuan an lo lom puin an ri che chwa mai ani Leo a chuan a doi mangin morana lal le an ram then oma lal dang pathum te chu atidam le veka an ni po chu tlangval huaisen tak chunga chuan an lom em ani hetia an boi nak lai hian lalfanu ela ile Leo ate chu aning kom ngein an ngai na to hle a reilo te a in nei na ro pui tak an buat sai thwaya ti chuan ela ile Leo ate chu ram hnoi veng him tu an ni mai pa ka an dal ram chung le pon an ram then te thlengin remna le muana thlen tu an ni ta se lani atopta